Ole January ni kumsang ni somni khan North Dakota police chuan thulom omlo tak nongin chuta chuan North Dakota daya Bismarck atanga inkanga tho ani a police te a hmun an ba thlen chuan in chunga kumsomli pahnih mi chat en sela chu thia chhar ni in atira chuan mania in tihlum ani an ringa amai ro chu an han chui chian zel no chuan mani in tihlum ni lovin tha ani ti an pom tatlat mai amai ro chu tu in nge cha ta nun na chu lak saka in tihlum anga chhuata chu ni ta angle ole tun chuma chuan kumsomli pahnih mi chat en sela case kan en hole dona he case hian police lu ati hai ne in tual thana felfai taka ruam manale fin fiana thei thai bozel ani awang hian chui chwa a har hle bok ani kumsang ni som pakwa kumtop lam ni in Christmas boruak anam chek to maya chat en sela chu a chena Bismarck a chuan arwang chhar ani tatlat maile kumsomli pahni mi chat en sela chuan kumsang ni som paru khan a thian pati in neina a hmangai em niki su I chu anupui ni tora somin chumi kumvek chuan ani nei ngal maya heti lai hian niki hian fama salo nei to in afate Marcus le Christopher ate chu an enkol dun zui boka ti chuan chata chuan a hun ola thil chi sang sang ti kwal ve in anuam ti zwal te chu Little League Baseball Club kai shwai te le race car te naw khalni in golf le dart throwing te po a khel ve china chuti line anupui po nuboi takni ma se a man chang chuan changte orin catering company lian baklo po adin chhowe meka chuti lai chuan an chung kwa chuan Bismarck daya in lo in January ni jingdar ko vela niki chuan phone call le text engemaw za cha ta thopui te atang chuan adong tomol mol maya chuta chuan cha ta thopui te chuan cha ta an la hmulo thole an na thona aron in lan haulo tho shirin an ngai a that lo tho an soiboka ma se niki chu atna a boy ve awang le nilek na tur ane awangin cha ta omna chu angai to man mai lawa amai ro chu cha ta thopui te chuan thunei tu te lamwa bi popin an ni chuan ama a cha ta chena thin in chu an ve in fiata ani heta cha ta in an wa thlen hian a in pona atrak lo omin kongka an han kik ero chuan chang tu anom lawa chu mai ba ka tukver atang da chuan en ma se cha ta chu motor reng om chuang lo heti lai hian an na atanga niki aban ho chuan anin lampanin alo ho ve meka kongka han hong che chu thokle khata mei khu na men lavin aron ortawak mai rang takin niki chuan 911 bekngalin Bismarck Fire Department te po ahmuna an thleng ma sabera kang mei chu an thei anga thelnga cha charin in chunga chuan hmun hnia kang mei chu anasabik ema heta kang mei ron chhuana bulpui berle alna saber hi cha tate no pa bedroom ni in an madre chu alna sa hlea banga an thil tar te po al chevekin mei khu hlirin akhat ani ber ti chuan theitu pa an bei nuwa an han chalmi deuh nuwa chuan bedroom chhuata cha ta chu alo le tureng maya ruak ngal ngata lo om le ngalin kang mei na ati chiat na sat ngai to en cha ta chu athi dan a hria thei maya tin arwang bol loka shotgun lo le turengin khombula chuan hitar alo tluboka chu hitar chu kang mei chhuana bulpui bernia ngai thei ni ta in heti lai hian in hnoi lama kang mei dang ron chuak le in an timit le ngal wata chuta chuan sitting room a mei khu chhuana chu no ani ti hmu chhuani in basement leilona chuan secret bomb ruak an charbok ani reilote nuwa police chu ron thleng ve ngalin fin fiana om theiang ang an zong khom cha chara wanei thak takin an fate pani chu an pi le puti pula lo om hlavin chat in sila ruang chau chu in kanga chuan an muta a heta hian police chuan chata ruang bula shotgun chu charin mukhat alo lo om nge a he mai ba ka zubur ruak pani lo le treng bokin atira chuan cha ta thi dan chu mani in ti hluma an nga ya amai ro chu fin fiana thazok an nei zel nuwa anun na lak sak tu anom thei zok dan an hre chuak tatlat mai cha ta ruang le shotgun omna chu nai te ni ma se autopsy an tina cha ta oma chuan silaya ka na nu ma pani mu chwani in
heta tang hian mani in kap chu ni se voi ni chu a in ka zo arin om lo hle a chu mai ba ka cha ta autopsy atang chuan ataksa alcohol a om lo a hria thei mai lova alan dan atang chuan bottle te chu da chop vek a angin mani nun na la anga alan thei dan tur bera ti chop a ang ta hle a chu mai ni lovin cha ta bula khuma madresa po chuan akan zon lai bik te omin kang mei ti zol turin engemoni an leini an ngai tatlat mai heta hian engtui nge mai alte zol nan an man ber ti she turin an tia skwal le a chuti lai chuan ui nar fing deuh deuh te chu in chunga chon chhuati rin chung ui atang chuan petrol ni nge in arim chu an she thung ani ti chuan Burley County a Sharif chuan state lampuina dilin CBI FBI le ATF te an ron in rol ngala heta chiang le zola an chuina hian January ni hni ma a chatan afona mi abyak na song song de chu en fe in CCTV atangin akal na te po an chui zel boka chuta chata cell phone an chara tang chuan athi ma hian ama chawa a om char char tho hria theini in niki ne na anin byak na te po an ena ama kum December ni somni paruka changa December ni somthum in kara anin byak na chuan niki chu engemoni training tora akal tho hria thei ani a tin December ni somthum zan kha chata dama an mu to ber ni in he minute lai hian chata chu a thian dinian bolung elia kalin midway lanes an tia chuan daruk vela an thleng ti a mu theya heta hian an nu nen text message sa in bebokin zandar somni achani vel chuan bowling elia chu an chho santi a mu theya ma se chumi bak chu motora omle to mi alwa chuti lain chata te in lo chu security system thatak taka thuamani a amai ro chu December ni somthum zana a holai CCTV na alak ngeya rin chu motor om ta reng reng lo maya ma se sensor dang te chon chata chu garasa aluti atilang tlat mai ma se hemit nu hian chata chuan in a chho san le ti motor om to lovin ni somthum zan vek hian dar khat vela an garage chu ain hong ti alanga heta hian tu po ron lu se in chunga chuan chata mulai an nang fudon ti na ani a hei mai ba ka jingdar ni le achan me vel chuan garage kong khar chu ain khar le che ti chu alang bok ani chu mai ni lovin atuk zinga niki chuan a pasal thola lam chu wa be pupin chuta chuan chata adam lo thole atna a aron kal thei don lo thu awasya tira amai ro chu niki chu ama zan khan ina om lovin hotela riana tur abuk ti police chuan an man chhuak le tatlat mai ti chuan chata ruang mu ani tang khan niki chu police te rin helber ni chhawin thu zo fi atan an kaulut ngala heta hian an insecurity system po a kauna tangin a khoidang lam ti an mu chhawk boka amai ro chu athil khoidang lam chuan dar khat vela alu na chu a khoi boi tham lo thung ma se niki chu ama chawin alu lo ti mu chhuak le in an han zo chiang ngala ani chuan an ina alu pui chu a thian pa al howata ani thu asoita ani chu vele Sharif chuan ala nena anin leichena chu niki chu azo chik le tawaka ani chuan ala chu kumsomli pakhat mi Canada rama belut Ontarian kho atanga local ani thote chian mai chau ani thole project manager ani tho soin Bismarka na zonga arun kal thote ba ka ala nena anin kara engma om lo thote asoya amai ro chu chata nena anin kar jok chu achiat le tho soin a pasal chata chu ache dan moi lo tak tak le kut athak fo thin tho asoya chu mai ba ka zu a he zia thote soin anin hauna bulpui berpo azurui wang ani tho asoibok khatia chatan a chho san ma shet khan anmei chhemna chungchanga inti thiam lovin thasi khobota anmei chhemna chatan asiam thado lo chu angei le a chumi awang chuan a chho san ta ni bera a hria thole a chho san nu chuan hotela om tak tho asoya amai ro chu police chuan anmei chhemna a chiania a soi ero a khu chhuana chu no ti hria taka an mu thu an shilta a ma se niki chuan a pasal thina a innam noina anei lo thoin atang ngit ve tlat mai ani
chu ti lai chuan deputy sheriff chuan Nikki hne na chuan cha ta thi dan an hria to tho soin a hria do chu engwanga that nge ani ti chau ani tho asoya amai ro chu Nikki chuan shel hai mel takin engma shat ve lo tho in a lo chang le a chuta che chuan BCI special agent Joe Arenza lo lutin ala ne na anom dun na zong an shat vek tho aron soi nga la chuta chuan Staybridge Hotel a room khata anom dun tho soin ni som thum zan dar sari vel cha ta omlo lai vel chuan anina an vakal don ti CCTV atanga an mu tho te chu a shil veka chu mai ni lovin dakar khatle achan ve vel nuwa Nikki le ala te chuan bom ron king chhuakin achunga chuan thomno le akai noi vel a om boka chung chu ala pick up wara chuan anda tin ina chuan valet le in thil che sang ron pom chhuakin ala pick up a chuan anda zela chumi hnu chuan hotel lampana in khalphein an bungro lak chhuate chu an ruma chuan an thiar lut ngal zung maya hei hian Nikki le ala te chu anin ngai zong ti athi cheng ta hlea ma se chu ai pui mo chu in akang don ti hre chunga bungro an thiar chhuak ta kha ani ome chu chuan tiril hel om zol sotin atu ema zok chuan kang mei chu an chhuange ni ti athi cheng thokhat ta ani ti chuan khamizana cha ta mutlaya an lo ruk no khan thil thlen dan dik tak soi turin an tile a ma se Nikki chuan khamizan khan ala nen chhuakin Christmas light vel en mai tora chhuak an ni tho soi tlata amai ro chu annuwa chuan Nikki chuan an ina avalet le tho chu pom tange in ale chan po adam doi lak ado wang ni in asoya hemi no hian dar khatle dar thum in kara eng thil che ange thleng soi turin an tile a ma se Nikki chuan soi thadu tlat lovin adam doi chu a hmo mai lo awanga jingda ruk le achan me vela zong tora awakal le tho asoya ma se chuta po chuan ala zon mo chuan lo tho asoya amai ro chu fire department ten kang mei an thalai khan Nikki damdoi soi chu chauka a dokana langsar takin alo omle loi si beidong do holovin police chuan an han top chela Nikki chuan thil maksak tak phuathil chanin khamizan khan an bula midang pakhat a om ve thole in hnuai atanga ron chok chhawin chawta bedroom a avalu thu soya chu mai ni lovin chata chu thilten om tak te thena poin no chizwar mutpui thena le poisa khel ngol ave thote asoi ta mok maya ma se police chuan athu soide chu oitlak pakhat ma omlo ti share in an ngai thaliam mai thung ato pa darkar ingamu sa ta liam no chuan Nikki chuan atwar theito thlot lo ani ma na in puang tangi nge in khamizan khan alanen an ina an valu ngei tho soita a ma se ani a chhuanu po chuan ala ero ala om thunga chutia kara alo nga lai chuan in chunga tang chuan silai kap thom ronri popin a ronri non le a chu vele ala chu ron chuakin kara chuan a chuang ngal wata ala chuan Nikki hne na chuan cha ta the tho chu shilin man mo taka tlan chhuak zoin hotela cha ta thina chu an lom nge ani heta hian Nikki chuan ain puana chu lekha aziak veka amai ro chu annuwa po thlera tum le a wane thlak takin deputy officer chuan alo dang man hlau mai December ni somni parukha Nikki chuan apasal chu vateksin atna a om thu ashila ma se CCTV atang chuan Minneapolis a kaltur thlona achuang don lai alang thei thung chuta chuan ni vel chamin apasal bula ero training an nei tho asoi chara ti chuan Bismarck a aron thlen le nuwa po ina holovin insurance company akal ngala chuta chuan anin lo ameka insurance yam tirin chui insurance a chuan anin lo alaya eng bungrwa po kang mei awanga achhia chuan dollar sing ni sang sari an lak thei don tho soya chumi hnu chuan Nikki chu Staybridge Hotel a alanen chuan room khata omdun charin Nikki phone atang chuan alanena anin ngai zona chu thlariat vel lai ani to ti an mu chhuaba ka Nikki chuan ala chu Minneapolis a tongin an pahnih chuan in lo atur an zong deuh char to alo ni a chu insurance paisa chuan mundanga in leya omdun an lo tumreng alo ni ti chuan Nikki su en seli chu January ni sari kumsak ni somni khan man ni in
kang mei chhuah thu boi le fin fiana ti chhiat thu boi ortir ani a tin al hoa ta po chu man ni in niki thu boi an ortir ang bok chu an ortir ve boka ma se an pahnih hian tual tha thu boi ortir lo ve ve an ni thung a chan po silai mit pok tu an hria thei mai la owang ani ber chuti rwal chuan mun khata an chung tho chu ngai to sak ani a amai ro chu covid ve lawang khan an chung tho rel hun son ni in kumsang ni somni pakhat august tha bor vela khan ala chuan inrem siam na kot nen nei arem ti a heta hian chat in sela a tha tho puangin in po a halani tho puang boka hetia ain pona wang hian atan hun chung chu potoi sakin kumsom nga tang turati anita ani heti lain niki case ero chuan ma son theilo hle a aloyar nen inti thiam lovin kot nena aloyar chuan trial thar nei adil ta a chu kot po chuan norim ti sak ve mai in kar engemaw zat aliam nu chuan niki trial chu tan thatle anita a chuta chuan niki chuan ala chu engki ma mo pu in silai mit pok tu ani thole kang mei chhuah tu ani tho chu asoya tin cha ta chu zungol ve ani thuwa tangtlatin kut atorn sathle thuwa soiboka amai ro chu cha ta chung te le a thian te chuan cha ta chu mi fel tak ani thole zurui chu soilo a in mel motor po a mangai lo ni in an soi thung ti chuan ni kumsang ni somni pati kum toplam khan jiuri chuan ni kisu in sele chu thiam lo an chantir ta a heta hian cha ta thina le kang mei chhuana thiam lo chantir ani ba ka fin fiana ti chhia tumna a thiam lo chantir ani ta boka atan hun chung tur ero la rel mek ni in ane don lo ti ero a hria thei thung ani